I chhungten mang ang lutuk khawtlang mipuiin mang ang lutuk lo haw vat rawh. Aw. Aw. Boruak a daih hunah aw. E boruak daih ngai lo rawn haw vat rawh. Tina a zahthlak dawn lutuk. Hei i thian pat mawi te lah chu police in an kawl a an vaw hrep tawh ang. Rawn chhuak vat rawh. Ka that che tih che a i khama ka pai a ti che chang leh a ka phu a khawtlang mipui min ti buai lutuk. Tinge i kal dan ni 18 zanah khan dar sarih dar riat ah thlanmual ah zu in in a chuan in tinge i kal dan chanchin han sawi teh. Nakin ah an sawi dawn nia. Tunah sawi rawk rawh ka ka hei Chawa chu ka lo be lawk ang. Hello. Chawa. Awi. I va han mawl ṭhiah ṭhiah ve le. Mawl mi. Nangmah vangin Chhuanmawia pawh kan vaw hrep alawm. Hriatute hmasa in chibai kan han buk cheu a, vawinia heti laia kan han kal chhan a chu hmasa in Tluangpuia kan tia keini chuanin an mahni hian hming puma hi kan sawi ve hrim hrim ang a, Tluangpuia a nia. Tichuanin ka bulah hianin a pu a awm a, a pu hi ih Tluangpuia pu hi Pu Lalbiakliana a nia. Chuanin a piah chiah hianin Tluangpuia u ih Pu Khuma a awm bawk a. Chuan a piah leh chiah hianin kan thianpa Paenga a awm a. Chuan kei hi PC Lala ka nia. Chuan kan awmna veng hi Tlangnuam Waste a ni. Vawinia hianin ih lawmna deuh mai kan han nei a. Ih social media te pawh kan lo hre tawh a, Tluangpuia kha a han bo vang vang a, ih chin hriat lohin amaherawhchu chu vawinia lawmna deuh kan neih chu Tluangpuia awmna chin kan hre tawh a ni. Ih amah kha a la hrisel tha a, ih dam takin a awmna chin kan hria a ni. Tih lai kha kan han sawi hmasak ni sela, chuan engtin nge an hmuh dan te pawh kan han inzawt tur a ngai ta ila, tichuanin hmasain lawmthu hun tha tak mai an pe a lawmthu kan han sawi a. Tichuan ka zawhna hmasa chu engtik atang khan nge Tluangpuia kha in a lo kal chhuah, a kal chhuah dawn khanin a chhungte nangmahni a u te a pu te khan in hriatpui lo tihna a ni maw tih lai kha mipui khanin an lo hriat ve duh kan ring deh hrim hrim a, khalai kha kan lo hmasa a ni. Lawmawm e vawiin ni hian Lawmthu mai lo chu sawi tur keini chhungkua hian kan nei lo va. Nia, zawhna ang khan ani Chuaua kan ti mai a, then a thiante leh mai chuan Tluangpuia hei a ute chuan an tia, kei chuan Chuaua hi ka ti mai a. Ani hi tihianin bawlhhlawh paihna tur i ti mai ang, hei Tlangnuam West bawlhhlawh hi a paih a, nitin hian hei tun thla atang phei chuan a kal a, tiang chu a thawh mek a nia chuan inrinni ni 18 thla sarih a nih chu tun tun thla aw July inrinni tlaiah khan a lo haw a kan inhmu ngei a sawtah kan inbulah sawn motor hi a dah thin a chup kan intawk a a motor dahna hrin thlen hmain kei ka chhuak in atanga ka inkhalh chhuak hawn nen kan intawk a chuan a thianpa a hruai thin nen chuan a indah fel a keipawh ka chhuak a chuan helamah a haw phei a chuan a haw hian inah a lut lo a ni chuan a kalpui pa nen bawk chuan khu khulai step phei hi in rawn hmu a ka mi thlang deuh hretah khuan tlaiah chu an lo haw kan intawh kha darli leh minute 10 vel a ni. Chuan khulaia a thu an hmuh chu dar ruk leh dar sarih inkar vel a thu ti mai la a thianpa. Ni 18. Aw ni 18 tlaiah bawlhhlawh motor a hung fel thlap a, engkim chahbi te chu a dah a ni mahse inhnuai khu a room a nia tah khuanin a phone a awm a, motor chahbi a dah bawk a, tin token a kha. Kha pawh kha dah thlap a ni, a zu bawlhhlawh paihna token a kha maw? Chung chu a dah a, khulai khuan chu dar ruk leh ruk la chuan veng kar vel nen kawpthlang nu khuan chhuan mawi a, a kalpui a paihpui pa kha step ah khuan a lo thu a lo nghak a, chuan ani hi hei helai lawkah hian tuizem a awm a hemi inhnuai atanga englo maiah hian atang hian ani a lo phei a tah chuan chu an awm dun a chu a hmu a chu chu a hmu hnuhnung ber tu a ni ta anih chu tichuan. Zan dar hetah a lut bawk si lo. Chaw ei huna chaw ei hunah chu chaw ei na hetah inchungah a lut bawk si lo va. Sarih leh chanve velah khan an zu en a lo awm lo va, a lo haw ve mai ang a, chaw te chu a rawn lam mai ang chu maw an tih laiah tikhan haw zui ta lo va. Tikhanin an ni an mu an mut san a, chu room hran a nih avang khanin zan a hnu lamah kha chuan zu ngaih haw ve mai tur a an ngaih avang khan zu ngaihven ta lo va. Tichuanin zingah kan tunu hianin hei khuma fat te ni lai hianin a zu en a, a patea chu a haw lo tih kha a hre ta. Atang chuan an han in eng lo va, a nau bawihpuia kan ti mai a, chumi chuanin sawng lai eng emaw vel te hei zu tunlai chuan ina ka ziak thuam lo va, ang kha a zuin tei khawi maw laiah lo chat thla mai in saw khilai kawng chhak in rawn kalna kawng thla zel te saw saw lai piah deuh te saw saw ramhnuai deuh hmun rem deuh deuh hi a awm a, mi veng te pawh hi engemaw chuan chuan zu ina khaw that zan te chuan han awm mai hi an ching a, sawngah te sawn lo ina chat thla lo haw lo mai a ni em tih te leh lo rui deuh kawng thlangah a kham ang reng a then lai saw a lum a ni mai em tih te in zing kar atang chuan a lo zawng ru tawh a ni Bawihpuia chuan chuan keini lam min keini hi saw laiah kan awm a min rawn hrilh mai si lova kei inkhawmin ka liam fel dar sawm rik hma deuhin kan chhuak a dar sawm la chanve hi ka inkhawm tan a nih avangin kan in liam hman a chuan Bawihpuia chuan kan nu hi a pi hi a rawn phone ta a pi hei Patea hi nizan a lo haw miah lo a nih hi ka melh deuh a khung lai vel ka hmu bawk si lo a kha lamah kha lamah riak em a rawn ti a chuan ani chuan riak lo a lo kal lo ngaw rawh kawm char te saw a tlawh ve deuh zeuh zeuh thin a sawngah te sawn nizan lamah te a lo tlawh em ka va en ange tia kawm char te in lam kha a va kal a tichuan a lo kal lo. an ti ta bawk sia tichuan a bawlhhlawh paihpui helaia hmuhpui a kha chu ih nizanah chuan dar riat velah a lo kal a a vawiinah Joe-a nen bawlhhlawh a bawlhhlawh pawh ti lo tui rialah kan kal a a rawn ti a chu chu a rawn sawi awm pawh awm rei lo va an tia a thianpa chu maw. Chu chu kan buai tanna i ti mai ang le a zingah chuan helai bik ah kha chuan lo buai tawh a nih chu. Chuan kan nu a tlan phei ta tikhan a awmna tur a awm ang ang te phone ten a thian kawm heng lai a kawm thin i ti mai ang zawng zawng ah te kha tikhan ah an hmuh theih ang ang te pawh hmuhin tin phone te pawn tikhan an lo zawt kual a an lo buai an lo buai tawh a ni chu hma inkhawm chhung kha chu maw. A nih chu khalai chu kan pawt chan lawk ang a social media khan a then a zar chu kan han hre tawh tho a tichuan amah hi tlangval ni tur khan kan ngai nge khalai tlangval ni e tlangval senior a ni tawh chu khatah khanin niali 18 kha an kal chhuah kha ni ta khami a kal chhuah hma bawr velah khanin amah danglam bikna emaw han nguina emaw A ti a, nangmahni ah chhungkhat leh laina te nena han intihbuai ang chi, inhauh ang chi te pawh kha in lo nei reng em hrim hrim in khalai kha? Nia, a pawimawh khawp mai khalai ah kha. Nei hran lova inhauh a maw chu? Amaherawh chu ni lai thawh tan tlai a nih chu. Kha khan chawhnu lam a nih chu, tlai lam aw chawhnu lam a nih chu, a bawlhhlawh zu paih lo haw kha khawilai chiah hian insutna chu ka hre lova. Two wheeler nen scooty tiin ka hria chu chu an insu a chu bawihpuia kan tih a chu a rawn phone a kei chu min rawn phone chuang lo a a pi dawr a awm kha bawihpuia khan a hrilh chho a ka va hmangaih ve na nge tia a kal a mahse chutah chuan ehh a patea chu saw lamah traffic lamah a hmunpui lamah. a chawi tur ang te va chawiin zu a lo nam sia cheng hring khat a chawi a chuan a scooty a kha an sawi dan chuan a khalh tu pa kha scooty kha thiam lo zawk chu a ni ang tia maw amaherawh chu traffic police fapa a lo nia an tia chu engmah kei chuan va finfiah leh va englo na kha chu ka nei lo va. An sawi hriat chuan tichuan a sutu zawk kha chu a thiam lo ni zawk awm tak chu a nia. Mahse a thiam lo a nih rual khan keini pawh chu a thiam lo nasa leh zual i ti mai ang kan ni ve a nih chu. Zu rui a motor hi keini pawh motor te chu ah kum eng emaw chen ti mai ang kan lo kawlin kan lo kan lo inkhalh ve a. Tiang chuan dan phal leh phal loh chu kan hre ve tho a dan maw khalaiah kha chu a bawhchhi a ni. Kan nau kan nauah hian ai ni lo ve aw a min zawhna khanin eng emaw han inhauhna maw leh lung kha aw aw lawina ang chiat te vang khan aw khalaiah kha kan sawi lang a nih chu aw tin bakah zawhna hi khatian neih takah chuan kan dawng a police lam atang pawn khang te kha engtin nge an lo hriat a ka hre lo a police ten maw eng emaw deuh a amah hian thinlung natna deuh nun nuam lo tih te neuh te nei em tih te thleng khan ah hetiang kan nih takah chuan tu pawh khan kan chhui vek rin zawn. A kalpuia chu a chhan chu ih a tawngkamah khan zu kan in a kan in dun a. Kan inhnial thinrim a, ka haw san a ti ta a ni. Chuan chulai chuan tawi te sei lutuk lo sela, khami kha a tih kha chuanin amah che sual nge a nih kha a rinawm a. Chutih rualin amah khanin police a kan dah chhan taka kha chu dawt a hmain vawi hnih a sawi a. Zingah chuan kan nuin Chhuanmawia chu nizanah Chuawai hmu em a tia hmu lo a tia a kalpui pa chu maw? Chuan a hnuah hetah a awmna kan han zawng a, phone ten a thian kawm te chu in lo hmu em tur ten engeng khawlaiah hmu in awm em tih bakah kan tupa Bawihpuia hi han zawng kual rawh ka tia Chhuanmawia chu tichuan kan zawng kual a engtin tin emaw mite kan phone kualah khan a awmna chin kan hriatah khan a tira a rawn sawi phat takah chuan ih Thlanmual inah duhsaka nen rih an tum a ka haw san a ti a. Chu duhsaka kha a lo tel bawk si lo. Chuan amah ngei hruai Thlanmual in ri avanga hruai thla kha ka nia. Duhsaka an tel ta lo bawk a tirah kan nu hnenah chawhma lamah ih kan inkawm lo ka hmu lo a ti bawk nen khan kan insual a kan insual tih kan inhnial thinrim a ka haw san tih kha chuan tu tan pawh khan a kawh loh theih loh chin kha awm a a ni e va tihna lam ni lo khan tin chutih rual chuan ama kal bo a ni em khawimaw laiah zu in chu lo rui a lum mai khamah te pawh kham chhunchhe deuh deuh a tam a khang kha rinna chuan a awm ve tho va. Khalai khan amah kan kawk ngawr ngawr ni lovin amah leh amah kha a insawi awk lo theih lo a ni. Kha vang khan police a va tlan tak khan nia kan ka hrang hruaitu ten. Chuan a kan kual thu lutuk khan an zawt ve lawng a. Tunah hian khawiah nge awm tih kha? He khutah Laisawra lah. Laisawra lah. Kha kha Engtin nge in zu hriat theih dan kha Pu Lavren a rawn phone nge nangmahni in zawmna lamah engtin nge i zuk Aw chulai hriat taka theih chu dan kha mian hrilh hriat theih dan tak kha chu khu lam atangin police lam nge an rawn hriat tir hmasa ka duhawm a hi ka hre lo a maw police lam pawh te pawh hi chan deuh va tan tak dana chu duhawmah a thianpa hianin min rawn phone a khuta kan awm lai chu. Chuan hei dar 11 leh ni 43 a nia kan en let khan hei lai saw lah unaupa chu a awm e unaupa in ti mai a kan thianpa in an ti mai a an hmu e tia chuan ani leh thlalak min rawn thawn inthawn tir rawh ka ti fiah rilru ah hlauhthawn na awm a ni. Tin bakah amah pawh biak ka duh ka tia. Chaw a rawn kein a rawn thleng a, chaw a ei a, a inbual mek a, a inbual zawh a a ngai nih chu a rawn ti a. Chuan kan indah ka inbe rei lo va, minute khat pawh ka inbe lo a, chu thlalak kha ka hmanhmawh avang khan ka dah fel chiah a, Pu Marina ih Tlangnuam Local Council Chairman hian mi rawn call leh a, chu pawh kan en let leh a, 11 leh min 44 a nia. Chuawa chanchin chu Laisawra lah hmu a ni e aw a rawn ti a. Aw tunah khan kan inbe zo chiah phone ka dah chiah mi rawn call leh nghal nih hi ka ti a. Chuan kan YMA hruaitu lama te kha chu police lamin an rawn hrilh a. Khalaiah kha tunge dawng hmasa englo lai kha chu nichinah pawh kan zawt a duhawm a kha dawng hmasa ber i ni ang em ka tia Chuan ka ni mai thei a tia engti khalai kha. tin nge a zuk vah thlen dan te pawh kha. Midangte ka midangte phone a chanchinbu ah te pawh kan hre tawh mai thei a, WhatsApp ah te pawh. Khalaia zuk vah thlen dan ngaihnawm tak kha kan hre chak ve, engtin nge hei chen chen Ka phone ah khan engemaw ni kha chu ka phone ah kha chuan ka chhiar a maw ka phone kha ka hmu lo va marawh chu tihian ka sawi talh ka nei em aw ka hre lo va ka lo bai hat chiah bik lo va khu lam atanga a rawn vah thlen dan an sawi ni awm takah kha chuan tihian thawh leh tlaiah thawh leh tlaiah Aizawl atangin ih lengte ah two wheeler in lengte to ih aw khulai dap chhuah dap chhuah thleng dap chhuah vel chu ke kal ni awm tak te in dap chhuah atangin bike in phai leng a remchang phai leng atang aw dap chhuah atangin motor remchang phai leng phai leng atangin bike remchang ah puk zing tih vel niin ka hria kha ka bai hat chiah lo a maw. Tuk zing atangin ke in lai saw ral. Heti khalai leh lawk kha chhungte nei nge thiante nei nge khalai te pawh Aw chu tak chu a nia i thian tha te chu a nei teh meuh tur a nia. Amaherawh chu khang em em kha kan ring pha lo va, amaherawh chu chhungte chu chhungte ni lovin thian tha i ti mai ang. Chhungte chu hmun hrang hrang a mi a kal theihna awm a kha chu kan zawt vek a ni chu chawlhni kan zawn hma pawhin khulai kan chhuk hma pawhin maw alo kan lo kal lo tih vek kha a ni ta. Chuan khulaia hmelhriat a neih theihna chu chu min rawn call hmasa tu ka tih duh awm a, a thianpa nen chu tuna bawlhhlawh paihna atana kan motor lak a khalh mek ah hian ih bawlhhlawh kan paih hma hian bungrua te an dah thla a. Tikhan khu lam atangin eng eng emaw thlai te ah an ṭam vaimim tih te rawn phur let in a nawlh hmuh loh chuan kung laiah balu te pawh hi rawn phur haw mai a hetiang khan an ti tin hei barrel a khat la barrel ruak ah hi an phur thla nasa maw khu lamah khuan hianin motor a khat tun sang deuh hian an phuar a tikhan vawi eng emaw zat an kal a ni khulaiah chuan. Ani chuanin khami Laisara lah khanin a awm tih in thu in rawn kha engtik hun nge engtik ni nge tih lai kha min han hrilh A awm tih takah chu chu vawiin vawiin dar 11 leh minute 43 a nih chu keimahina ka hriat chu aw. Ani chuan Engtin nge zu phone tlang tawh tur a ngai la, a rawn haw mai dawn nge a haw hreh ve deuh tih lai te pawh kan va hre chak. Keini lam hi chuan aman phone a neih loh avangin leh tuinah nge awm pawh chaw eina hlu an ti mai in ka hria maw? Kan vawi khat a khuai kan hria a ni mai keini chuan anni chuan khulai chuan hmelhriat tam tak an nei a chu vawi duai lo zu kal zin riak na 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 kha chu. Hmelhriat chu a nei tha tihna a ni mai a, keini chuan a hmelhriat te pawh kan hre chuang lo va. Tichuan mi an khawtlang hruaitute lam leh khatiang a nih takah chuan indawra chu khulam khawtlang hruaitute leh khulam khawtlang hruaitu em leh VC lam ve ve a ni ta. Keini chu direct in kan va inrawlh tawh lo, anni hnena thu kan hriat kha a ni mai a maw. Kan le kan le aw kan le be miah lo keini chuan. Tlang tih tih kan han hriatah khanin Laisawrah damlo kan khan ti mai a khalai kha enge a lo zuk kan tak tak nge phei kha chu engtin an mahni tha khan in hre chiang tur Chu taka chu khu lam atanga a chanchin an rawn ziah ni chin a kan sawi a kal dan a sawi an rawn ziah atang khan tawpah damlo kan turin a lo thleng Tuk zing atangin ke in damlo kan turin a lo thleng tih kha chu niin ka hriat nge ni ka phone kha kan dah bo a pawh chu ni sela nia tiraw a zuk thleng thla dam takin a lawm tih kha kan han hria a tichuanin ih engtin nge ih amah kha ih tunah hianin a lo la haw lo a laisara a la awm a a hruai dan tur te leh ih khatianga ih khami ruahmanna ang chi deuh te kha ih chhungkua en emaw khawtlang ang chi emaw ruahmanna Ruk in lo nei em nge la in rawn khawm tur ti lai te pawh kha. Aw nia khulaiah information ah khan khatia a awmna kan hriat takah kha chuan kan khawtlang hruaitu ten engtin nge niang a hruai dan tur te hi an tia e a hruai dan tur chu keimahnin kan lo ngaihtuah tawh vek ti khawp hianin khawtlang kan ti buai a a zah pawh zah Kan zak a, mahse zah thei a ni lo a, kan hun tawp zak mai la tih ngaihna awm tawh chuang lo a, a hruai leh zel a kha chu kan mawhphurhna ah. kan dah a, ah khalaia kha chu nichin pawh kan han sawi a ni rawh se chungah chuan zu hruai ang tih tak chu a zanriah ei lai te pawn kan la sawi chu a hlim awm lam a ni tawh te kan ti mai mai a tin Ram takin awmna chin kan hria lo awm khawp mai chuan a bo chhung kha ni thum leh zan khat zan hnih kan ti a mi kha. Inrinni zan chawlhni thawhtan thawh leh ni lai Hei mi bo tam tak hi nungdam lo a han hmuh hi tam khawp mai a, a avang khan chhungte atang te pawh hian hei u a u te pawh hi pakhuma te pawh hian an sawi ve hrim hrim chila eng nge khala karah khan rilru a hah deuh lo ve thei a, a nungdam in kan hmu dawn nge dawn lo nge khang te pawh kha i ngaihdan a in lo suang tur dan chhungkaw in sawi hun dan te pawh hian sawi lan sak ve thei ang. Nia, ngaihdanah chuanin ngaihdan tam tak a awm thei a, ka ngaihdanah chuan hnai vai te si ah hian a lo dah tha maw ni kha rinna a awm a, amah kut thlak anga insawi miau avang khan a chumi a nih loh vek pawn a hla deuh hlek a, kan veng ram ni si lo an zawnna a bial hi chu a zau lo a ni. Khulai lawk kan kohthlang Thlanmual area mai khu a ni a, chuvang chuanin heng lai kan veng ram lo hi a kal a ni tih rinna ka nei a, kawr dung zawh vak hianin tui en ram te emaw lungleng te emaw hi rinna ka nei a, mual lutu te pawh a thleng tawh lo maw tih te rilruah chuan a awm a maw kawng Aizawl bypass road an laih te hi a tlang tawh em te pawh te pawhin heng te hi zawh vak em mawn aw ni ang tih hi rilruah chuan a lang lian a chu chu ni mai ang rilruah chuanin a bak chu Tuna zuk thlenna Laisawra hi i lo beisei ang a ni chiah lo tihna. Ka beisei pha lo a aw a inbian ve thin tho a hma zan pawn Laisawra chanchin hi chu maw in inhnuai khua room a nia kei hi a chung chiah Ka ka awm a, zan mu lo hianin zan tam hi ka awm thin a, ka mu hrilh a, phone hi phone call hi zan rei ah hian a hmang ve thin a eng emaw chen hi Laisaral lam hi chu sawi zat mahse pawisa neiin kan hre thil a wallet leh a phone keng si lo khan a thlen phak hi kan ring lo hrim hrim a ni. Hmelhriat chu a ngah lutuk tih chu ka hria, rilru ah hian a lang pha lo hrim hrim a Laisaral ka chu maw. Chuan Tin, kan lo belh lawk kha lai kha aw. Chhan chu kan rin lohna chu hei ih taxi a nei a two wheeler a keng si lo a tin ke ringawt a han chuan China kan kan thianpa na zawhna che han kir leh ta ila. Motor an insut palh ni tlaia a rawn hawng a u in a lo hau deuh a ti kha. A tuk ah Aw a a tuk tuk ah lo tlai hau ah. ti kha. I lo hau dan te leh a chhan te kha tlem in a sawi lan sak thei a. Pawi lo chin tih lo pawi mai dan kha. Pawi tur kha awm A lo chhan hrim chu hrim a. Tun hma chuan ti mai ang Nitin pai an ni lo ta a ni. I kar khatah vawi khat inrin ni chiah hian a pai ve ta a vel chu sum thei si chu maw. Kha vang khanin two wheeler taxi pawh khan kar lakah khan loan rul lai ni avang khan i a khalh ta a ni. Khamiah khanin a taksa a lo hah ve tho nen a lo lem ve kha zia chu a lo awm lo. Kha kha tlai tin in pawh a ngai lo. Motor i dah fel hunah duh leh inah chuan in rawh a pawi lo. Chu pawh kar tawp a nih chuan a pawi lo ka ti a maw? A tha lo, tun ai chhe zawk pawh i thleng thei ka ti a maw? Chu a hma ni tlaiin an lo in tauh palh avang khanin heng hi a tha lo nia ka ti a. Chu chu ni e, ni e tia chaw ei lai hi ka hau a in thu tha thu chhia in eng nge inhrilhna hun a awm lo tuk. Zing ai chhuak a zan ai rawn haw a, chuvang chuan ka tia a chaw ei lai ka chu ni. Kan rual hian chaw hi ei hman mang lo a, zingah two wheeler te chin service te dar kawp pelh thleng te dar kawt hnu lamah veng chhungah bawlhhlawh khawn a ngaih avangin kha vang khan a rawn haw a, chang chuanin chaw ei lo te la khawn nghal khutah chawp te an ti mai a, ka ei mai thin nia tia laiah a rawn haw a ti khan khatiang khan hun kha hmang hnem a maw a chang chuan zanah te pawh two wheeler in service leh mai khatiang kha a nia kha vang khanin a awm lai ka ti kan chu kan nei lo kan zuk ve deuh kha aw meizial pawh ka nghei ang tia tlawn hnih chiah ka la nei hei pawh ka nghei dan a meizial em em pawh nghei rawh ka ti lo che vawi khat a i thei mai lo ang te pawh ka tia naktuk atang ka nghei te kan hria ang chu ka tia bak chu ka luh phei san daih a room ah ka fanu hian a lo eng lo bawk a bawihte lo inrawlh suh. U Mama sawi hi ka ngaithla dawn a tia maw? A thinrim pawn chutiang ka inhau lo, chu chu ni mai. Inhrilh pangngai ang kha ni mai maw? Chuan khalai khan kan sawi kim lo deuh hlek a kan hriat chu. Laisawr ral thleng kha lo zuk thleng ta. Wallet a keng bawk si lo, two wheeler keng bawk si lo. Chuan thawmhnaw hak thlak pawh kha a keng lo bawk sia. Khalai kha sumawiin nge a kal nge tih lai kha engmah information kha in dawng tawh lo nge khalai kha engtin nge a kal dan lai bawr vel Laisawr ral thleng tur khan. China kan han hriat leh hnuhnawh ah te chuanin heta tang two wheeler taxi in leng te mi a thleng a. Aw. Aizawl atangin Aizawl atang leng te thaw leh ni phone phone ah khan a awm nakin ah kan chhiar dawn nia. Taxi in leng te atangin dap chhuah dap chhuah atang i Phaileng ah West Phaileng a nih chu West Phaileng atang chuan a bike eng emaw remchang chang ah aw chuanin Mar par a ni lo. Puk zing. Puk zing atang i Laisawrah hlei a rawn thleng chiah ta ta. 11 vel nge 12 ah a inbual a hei chaw ei dawn tih kha kan kan tum a ni. Vawiinah vawiinah kan dawng a thlenna pawh la rei bik lo. Vawiinah Laisawrah a thleng chauh. Puk zing atang tiin a kal thleng a ni. Nia ka ti mak ka ti ve deuh chu engmah sum leh pai kha tiang ka tun ang lai chuan zin vei vak tur hianin sum leh pai tel lo hian ei chaw ei te maw tin motor han chuan nuat pawh a cheng 20 khat han phawrh tur neih lo chu inthlahrun awm ve a ni lo nge maw ka lai te a wallet kha ruak vek a a bag ah chin nen khan motor steering ah hian a bang a ni a pawisa hlang chauh a la nge a license document a awm vek tho sia nia chu lai te chu a pawisa chiah kha a pawi a ni ani kha pawh kha ni ve thei tho a chan chu a rawn haw hunah te pawh khan eng te chu kan la hre thei turah te pawh ngai ta ila tiraw amah hrim hrim pawh hi la kawm tlak anin ka hria khalai kha midang dai ve tak mi tuar chel ve deuh anin ka hria khalai an fight dan vel hi hrim hrim in aw a nuam dawn tlat in ka hria ve Mi lawm thu sawi chi pawh ni lo a, mi huat thu sawi chi pawh ni lem lo a, ka tiang chi kha nia zan thil hlau thu vel ang kha chu engmah chu man chhung lo maw. Mi pawi pawh sawi lo, mi lawm thu pawh sawi lo ka tiang chi kha kan ni keini unau hi. Ka tih loh ah chuan luhlul ngal ve chi, engmah hlauh nei lo ve chi. Ani chu nei chu mi taima tak pawh chu ni tih chu hriat mai a, hriat ang khan tichuan enge pa eng zawhna te awm em? Awm em em chuang lo an mahni an eng emaw ni a chuan awm keimahni lama chuan awm loh chuan mahni sawi belh tur nei emaw lawm chu sawina te pawh khawtlang te leh mi dang dang UMA te khawtlang te kan han ti buai a chung ken karah te chuan lawmna tur lawm thusawi na tur tam tak heti lai karah hian a awm a tin tunah hian dam takin amah pawh Laisawrah la awm tih kan hria A rawn ho hunah te pawh amah te nen te pawh han inkawm na hun te pawh kan nei thei tur te pawh ngai tai lam bawkin a i thawnthu i ngaihnawm deuh nei tih kha kan hre run a. Tawi te kan sawi hmasa phawt ka pai kan maw nia pa eng a te pu piang a te nge channel a kal tlang in DC lal a te aw tih khan rawn kawm a nia lawm thu sawi na tur tam tak kan nei ni. Chungah in channel kal tlang pawn nia khawtlang chungah te lawmthu kan sawi na mipa che kan thiam tawkin keini hi kan sawi ngai lo kan thiam lo a khawtlang yma nu leh pa te chungah hian lawmthu sawi hi kan va tak meuh meuh a chutah nia nu leh pa te in lamah an rawn kal a kut ruak mai in rawn kal lo in bawnghnute a chini an rawn khai zel a in inchhung leng lo khawp in min piah hmuh in ni thleng in ram lamah ti hian in Mahni hna tur kalsanin tiang khawpin mi min ngai pawimawh a, a lawmawmin a zahthlak hle thuk a, kan chawi rual lawm thu kan sawi ni se la a, tak tak sawi tur awm a bak chu kan pu hian a bak chuan belh chah se la tha zawk ang a. A kan lawm i ti mai ang a lo a hei ai lawmna sang hi chu a awm thei lo va, a chhan chu Kan boruak tawn te kan hre vek a, ih thil chi hnih ngaihtuahna chi hnih kha chu kal lo thei lo a ni. Chhan chu ih kawrah ka paih han tih te a awm a, dam a hmuh hi number one ah chuan ka inring tawh lo. Hmarawh chu rilru beiseina ah chuan khatiang kha ni lo se, an inkhawih tak tak lo a lo ni a, engemaw chuan amah a khawimaw lai lo kal bo va. Ahh chhung leh khat te emaw ahh khawimaw lai lo pan ni leh thian tha te emaw lo thleng hlauh ni se dama hmuh leh kha chu kan duh thusam number one a nia tunah chu chutiang ni tur chuan kohhran ho te leh mimal nasa takin min tawngtai pui a tunah entir nan chu a kar te kha a hla a ni. Ih Pathian inveng lo se chuan tawngtaina hnathawh ropui zia chu puk zing atanga Laisaw-ral han kal ringawt dan phei chuan chu pawisa nei miah lo. Khawchhe karah rilṭam pawh a tluk hlum theih tin amah sa tha lutuk ni lo sa pan te kei sawmli er awr emaw vel chauh a nia. Khang ang zawng zawng than chhut khan nge nih tluk sual palh amah hrim hrimah pawh khan an pe tek sual palh emaw eng emaw pawh nunna chan mai thei kan nia. Khang zawng zawngah khan min tawngtai sak tute avang liau liau a ni tih hi ka sawi duh a lawm thu ka sawi a min tawngtai sak tute zawng zawng chungah chumi piah lamah kha khumana sawi ang khan hetiang ang kan han tawh a kan han buai hriat atang khan inah tihian in a leng lo khawp ten tihian thenrual tha min lainat tute an lo kal a a min mang an pui tak zet hmelah pawh a lang a chumi piah lamah thil pek a thil pek ri mai ang eng a kut ruakin lo kal lo a chini bawk ni te a pawisa thlengin tiang khanin ih kan mang ang tih hlauhin an theih ang ang a inchhawm dawl theihna tur atana tikhanin kut ruakin an lo kal lo va tumah hi an chungah kan lawm em em a tin chumi piah lamah sawi ang khan kan han buai phawt a khawtlang hruaitute nen atang khan khawtlang chu ah a inpuan zar loh theih tawh lo va a khawtlang buaiin kan buai a sawi ang khan khan kan buai dan chu a chiang a chulaiah umm mi harsa ve tak tak te tawng mawi lo ni lo se nitin a eizawn ngai maw ah. Ni hnih thum hnathawh loh chuan inrinna bazarna pawh engtin nge niang tih a mang ang mai thei hi kan tam a ni. Khatiang ang te teh te hmel nitin a inhlawh fa chawp thin te tak ngial pawh tikhan ni eng emaw zat i ti mai ang hei ni thum a nih chu. An hna te thawk lovin tiang khan theih tawpin min buaipui a ram lamah zum leh hriam karah kham karah maw tikhanin chet chhuah hlauh awm tak tak hnuaiah an vak a hah takin ruah sur reng nen a tam thei sia tiang khan khuan tha deuh a khaw that lai raincoat tha lo phei chu khawr viau zawr hnep hian an rawn haw chhuak thin a ni tiang te han hmuh kha chuan a lawmawm bawk sia zahthlak bawk sia a hrehawm thin a amaherawhchu a tur khan Nabetin UAMA lamah te pawh theih tawpin min buaipui a RV te siamin chutah chuan chhunna bo zawng hah te ei leh in tur te UAMA lam ten an buaipui an tum a tiang khan chung siam chho atanah te chuan ih mimal leh khatiang ang khan a bik takin hei kan mla min bialtu kan vengpa Pu Chhuana te tin bakah corporator doctor Malsawm Nghaka te Mala te khang ang te pawh tikhan an rawn kal a tikhan an ni pawn ah bo zawm nan an tia sum leh pai tam tham tak mai te an rawn keng a a local council ang te pawhin tiang khan khulaiah sum leh pai hi bo zawng atan an rawn pe a chumi piah lamah mimal ah kan hre seng lo i ti mai ang tin bakah ih yma lama bo zawng ei in han tih tur kha chu yma lamah an pe a amaherawhchu kan awm khulaiah ka awm ve deuh reng thin a engemaw chen kha chu kan kan awm loh laia pe pawh kha tam tak mimal an awm a ni khang ang zawng zawng te. Tha leh zung an siam bakah sum leh pai thahnem tak mai seng a, hetianga thahnem ngai taka kan mi bo kan nau zawng hmu tura tha leh zung ngaihtuahna tawngtaina nen engkim mai mahni hna tul zawng zawng kalsan a chan mahni inseng ral a. Sum leh pai tam tak hei hnathawh te englo a tih chuan lai hian darkar khata hlawh tam deuh pawh an awm a hetiang ang zawng zawnga ni thum tel teh meuh mai zan khaw tai rek nen maw ang ang zawng zawnga inlainat tu te inseng so hnathawh zawng zawng te chungah leh a kal lem lo tawngtaina a ṭan lo la te tin bakah kan chanchin ngaihvena khatiang kal pha lo leh kal thei lo tar upa chak lo. Helai inah pawh rawn kal thei lo leh a rama kal thei lo ang chi pawh khang ang phone call hi kan dawng reng a, kan ngaihtuah deuh hei kan a in mang an dan tur hi an tia, kan mang an tluk zet a min mang an pui tak tak vek te an nia tu pawh hi khang ang zawng zawng chungah khanin ah thinlung takin keini chhungkhaw hian lawmthu kan sawi a, kan tana ah tha leh lungsum leh pai an insensohna zawng zawng te hi Lalpan a let tam takin rul se tih hi kan duhthusam tak meuh meuh Pathian kan dil tur pawh niin ka hria a, a dil pawh kan dil ngei ang a, tiang kawp chuanin kan rilru kan ngaihtuahna kan inbuatsaih mek a ni tih laiah kha kan sawi theih ni mai sela sawi hmaih leh sawi awm tak sawi loh leh sawi loh tur pawh sawi ka neih ka ring a, khang ang zawng zawngah khan hei sawi ang khan nangni zarah min he channel hlut tak mai Zoram khawvel piah lamah a khaw ih eng nge ni ram dang foreign thleng a channel kaltlang channel ropui tak tak neitute hian in mi ngaihsakna leh in hmel ah kan harsatna te ah hriat chian duh a leh kan lawmna vawiin hi a i tha mai ang min rawn lawmpui tura hetianga hun tha min rawn pe hi thinlung takin inchungah pawh lawmthu kan sawi tak meuh meuh a ni e. E, aw an lo awm khawp mai. Tunah hian Tluangpuia pu leh Tluangpuia u Pu Khuma leh a pu Pu Lalbiakliana ten Tluangpuia him dam taka Laisawra la vawiina an hmuh la lawm thu kan han kawm a ni a. Tawng mawi lo ni lo se mibo tam tak te khampin lungngaihna in in a rawn den karah ani chu Tluangpuia hi dam takin Laisawra atang engtin nge an hruai lo dawn tih te pawn la rel tur a ngai la, inkawm hnem tha tak te hun hlimawm tak min nei sak a, inchungah kan lawm lutuk e. Lawm tak meuh mai ve.